man lai hian pheikhawk siam tu keimah tak leh rinawm tak hi a awm a mahse a pheikhawk siam atang chuan a chhung kawtawmna khawp a thawk chhuak thei lo a a tawpah phei chuan pheikhawk pakhat siamna tur daih chiah savun a nei ta a a mang ang ril ru khawp mai a zan lamah chuan pheikhawk siam leh turin savun chu a zei a a tuk zing taka pheikhawk siam ṭan tum chuan a mu ta ani pheikhawk siam tu hi pathian thuai tak ani a harsatna lian tak tawk mahse pathianin a harsatna te chu a hriat pui vek tih a hria a ngawi rengin khum a pan a a harsatna te chu pathian kutah a hlan a tui takin a mu hil ta bor bor a a tu zing a han harh chuan a tawng trai ngal a na thawk tur chuan a han tho chhuak a a pheikhawk siamna dawhkanah chuan pheikhawk siam sa hi a lo awm reng mai a pheikhawk siam sa a hmuh chuan mak a ti em ani pheikhawk siam tu fel tak chuan saitur leh ngaihtur ber tur pawh a hre lova pheikhawk siam sa chu a han en vang vanga a pum chuan siam sual pakhat te pawh a awm lova a vain a fel thlap mai ani chumin ni chuan pheikhawk leiduh mi pakhat hi a lo kal a pheikhawk chu ṭha a ti em awangin ni danga pheikhawk man ai tam deuhin pheikhawk siam tu chu a lei sak a pheikhawk siam tu chuan pawisa chu a la a pheikhawk dang pahnih siam theihna khawp savun a lei ngal a zan lamah chuan a tuka pheikhawk pahnih siam tumin savun chu a zei a hma taka a mu a a tuk zing hma taka thawha hna thawh chu a tum ril ru a a tuk zinga a han thawh chuan pheikhawk siam sa pahnih hi a dawhkanah chuan a lo awm leh ringawt mai a a harsatna te chu hriat pui tur an awm ani ngeiang reilo te ah pheikhawk leiduh an lo kal a pheikhawk chu mawi an ti em awangin a man pangai a chhiar thin ai tamin an lei sak leh ta a a pheikhawk hralhna hmang chuan pheikhawk pali siam theihna savun a lei leh a a thil tawn chu mak a ti ril ru hle a zan lamah chuan pheikhawk pali siamna turin savun chu a zei hle a a tukah chuan siam sa bawkin a lo awm le a chutiang chuan rei tak hun a hmang a pheikhawk tam tak a hralh tawh a pawisa pawh tam tak a nei tawh a zan lama savun a zei chu zing lamah siam sa in a lo awm zel a tunah chuan pheikhawk siam tu re thei tak chu mipa ngai a lo ni ve ta a tlai khat chu Christmas lai ani a pheikhawk siam tu leh a nupui chu meilum aiin an ti dun a a nupui hnenah chuan zanin chu mu lovin pheikhawk min siam sak thin tu te hi hmuh tumin helaiah hian ka thu ti ang helaiah ka thut ran chuan tute nge pheikhawk hi min siam sak thin tih ka hre chhuak thei mai thei ni a ti a a nupui pawh chuan hmuh a chak thu a sei ve ngal a sathau khawn var chu an chem hlum a enge lo thleng hriat tumin tukverh puanzar phenah chuan an biru ta ni zan lai a lo nih chuan inchhungah chuan mite pahnih hi an lo lut a pheikhawk siam tu thutthlengah chuan an thu a dawhkanah pheikhawk siamna tur savun sei sa chu an la a an kut te takte chuan thiam takin pheikhawk an siam ṭan ta a rang emin an thui a an chua an not fai bawk a an thiam em awangin pheikhawk siam tu chuan mak ti emin a thlir reng a reilo te tak nial pawh a hawisawn thei lo pheikhawk an siam zawh te chu dawhkanah chuan an dah zel a dawhkanah pheikhawk tam tak an hun tlan hnu chuan khua a lo var dawn ta a mite pahnih chu kawl phiang mai a rangin in atang chuan an chuak ta ni a tukah chuan pheikhawk siam tu nupui chuan a pasal hnenah chuan khang mite pahnih khan miho sa takah min siam a an chungah lawm thu seisen lo kan ba ani engemaw tal kan tih sak ve lo chuan ka ril ru nuam thei lo a nuam thei lo mai pawh ani lova a hriawm tak zet zawk ani nizana pheikhawk min siam sak lai khan khawvawh laia an nung zang khuh tu tur silfen an nei lo tih ka hmu a
an tana tih ve theih niin ka in hria a tih tur ka hrilang che an tan kor le kor fual ka thui sak anga nangin an pheikhawk bun tur tha tak i siam sak ve thei ngem atia pheikhawk siam tu ngil nei tak chuan an apui ruam hmanna chu tha a ti hle a atu zana chuan dawhkanah chuan sabun zaisa dah lovin thawmhnaw leh pheikhawk an siam te chu an dah ta zawk a a hma zan ang lawkin tukverh puan zar phenah chuan an biru a mite pahnih lo kal hun chu an ngak ta ani zan lai lo nih chuan mite pahnih chu an lo kal leh ta a a ngai ang bukin hnathawh tum chuan an han thu a mahse dawhkanah chuan an tan a siam thawmhnaw chu an hmu a hlim em in an nui hawk hawk a an lam a hlim lutuk awm ngaihna hreloin an let tawp mai ni hlim awanga ngit sar sar chungin thawmhnaw chu an in bel a pindan chhungah chuan an lam kual a a tawpah phei chuan kawngkhar ah an lam chhuak a kawtzawl phai tual hnim chungah chuan an lam zel a a tawpah chuan an pil bo ta ani chuta tang chuan pheikhawk siam tu te nupa chuan mite pahnih chu an hmu ngai ta lova mahse mite pahnih in miho sa taka an siam to wangin an dam chhungin ra theih awanga hriawm takin an ung ngai ta lova mite pahnih tana hlimna nasa tak an thlen sak ve ti an ngaih tur chang piangin an nui sak thin ani